Israelin an thenoma hilkol throng Hezbollah te an rodan kha Mossad mi le sa tengein tun naya an soi chuaka thangkhat lian chung zet thangan kamin chet angai huna tiin an nga ka an try tu te phei chu an chet velna zong zong an hrevekemo ti mai tur alone kumsang ni le somni pathum October ni saria tangkhan Lebanon in khuar Hezbollah te chuan Israel chu missile mangin marlama tangin an beingat ngat maya Israel hian Gaza lam hoyangaya wangin an ngai sak fum fe lo ni na langa ani na taka ero chuan Hezbollah te hi a intelligence agency ma na tanga tun thlenga soine play thailo Mossad te mangin a hne sa to ati theya bel chunga sa ang mai ani to wangin ani hi chu heti hian lo bau ve mai ro se an tizok ni te poin alangane kumsom kalta khan Hezbollah te hi Mossad te wangin hne in an lo om tran dai to alo neya chu September ni som pasari sang ni som ni palia khan alang chuaka in biak pona tanan man pager apuaka ahnuwa walkie talkie te apuak le boka Israel thona te an che zui le ta ka phei chuan Hezbollah te hian chawrau ek an thai tak zet ani kha Hezbollah te hian Mossad ten tunlai in biak pona changkang tak chu inen thlak na tan an hmang tangkai thin tian ria tawangin an hnwal suata kumsang ni le som pali vela khan walkie talkie le pager ti borvel kumsang ni le ahmalama in biak pona ta na an lo man to thin kha an hmang thalea hei hi Mossad chuan rem changa an hmang ta chat maya anin biak pona hi ral thuama I chantir dai teang antia he helpol an vilna tangin walkie talkie hi thahnem tham tak mai leyan tum tian hreru kara helte in biak pona man ro hi silayang boka ral thuama an chuat hei ani vai chuan an chan a thadon lutuk tlat mai ane Israel ram chunga walkie talkie chu an siam dang lamta a in biak pona ta na ahman thei vek ba kha battery bula chuan puak thei thil anda tela andu huna me puwa thei turin khol dang anwa tel boko me anthil siam chuat chuan Hezbollah te kutero athlen ngei angai thunga chu kumtam tak chung Mossadin ton hriat anlo nei to na tele an hming anlo cher to na ania tun hnaya hebe pui thak soi chuak tu field officer pension ta chuan khovel hi kanchan tualania keni hi lemchan thon thu ziak tu le director kan nia achang tu tur te chu kan thlang thin tina soya walkie talkie po Israel ramasiamani ti thupin ramdang company siamangin anzuar chuaka aman anbithlia dana atlom lutukani chuan Hezbollah te hian anring hlelang tian hlawa aman chiar dana walkie talkie pa ngai ayatlom hret an chiar thunga Mossad ten company lem andin mangin anzuar chuak ta a Hezbollah te hian Israel kutatrangin an lei ti reng an threlawa an mani beina tur ral thuam ngei mai chu an mel makutatrang hian a lein an lei chuak ane he walkie talkie hi kumsom chung zet chu man lovin anda ta thunga chumiom zia chu kumsom liam ta khan Mossad te chuan silayan kapa nikum September thla khan anbitum te afu ta chau tina te poneo me walkie talkie an lei hnu hian message an dong ti hriat na tur pager an dap le a pager hi Israel tan en thlak ngai na am lo wangin in biak pona him tura an ngai ani Mossad te ro chuan pager an zonga Taiwan company Gold Apollo ho siaman leya an leinon le fodon tian hreruwa pager hi Hezbollah mi le sa te chuan anin chhop deuh vek don tian hriat awangin ral thuama an cher thei ani chuan
sipai tam tak a hen don tia chiang reng mai ani Taiwan company hne na hian pager an siam thin thu le Europe le chevela mi te chu kalman humnan kan lo siam ve ange tin an vadora in rem na nei in Apollo Gold hian an tho pui company hi Mossad dinani tian thre hau lowa an hne na tanga pager leitu Hezbollah te po chuti tho chu neya Hezbollah hian pager an label don ta ni Israel Mossad te mun puya research and development muna chuan pager hi an siam dang lama batribula chuan puak thei thilan phuma puak thei thilan siam chu ahma a Hezbollah te lei aya alen zok baka arit zok boka chuwangin Mossad tan ho tu pa chuan hetiang hi chu kan thral thei lowang adang ngai to le ro u atia mase siam tu te chuan kan thral theiang anti vetlat thungane ahma aina lian zoka mase kan thuam thra kan ti mai dona lom antia ahma mi te ain a battery atlo zoka tuile vai vut lut heilo turin an siama chubaka chuan puak thei thil anda tel zata khan zir chian na an nei na sa em bok puak thei thil chu ti za chu telila a battery puak nen engtianga na nge ni yang tian zir chianga an du ber chu pager hi puak ta se akeng tu chu achhung te bula po ma se ama chavin hliama toremo athi puyemo kha andua midang tortir lo dan tur an ngai tua puak thei thil an tel zata hian voi duai lo en chin na an nei nge ne an thil siam chu chu YouTube pa faknang reng devin a video an da Hezbollah te mai ba ka mi then khat chuan an order nge ya mase Mossad te chuan an bitum ni lo midang hne na hian hralan tum lem lowa rondor tu anomani chuan aman an lo chiar to mai zela chubaka chuan Hungary an company khan Taiwan company an salesperson hlui Hezbollah ayo tenena lowin dor to chu an la thla athuam thatna aruka Mossad ral thuam ni boxi chu athlonin mithren khatan pe anrin hlel lonan abak zong chu mantlom lutuk lo pager dang aya manman zokin Hezbollah te hne na hian anthral le tapar parmaya nikum September tha anti po khan pager khoidang lam sanga vel chu Hezbollah te hian an kol der tone anjir chiana la ya khan letle lok teang Arrington po an ngai to fe aria man mo thak mel tak mai lak ngei tur khan duwa rington chi hrang hranga en chinna nein lak man mo thak ber an thlanga anen chinna chuan chorwalin ari katanga second saria an la thina ne chu rington chu September ni som pasari khan pager sanga vela aron ral ralmaya thuzia kanen chuan message thupidonga yan du ni chuan a mena pahni metro tinziaka anhan meta apuak zui tamaya Mossad agent thlui tun hnaya hebai pui thak na soichuak tu te chuan a mena pahni kha metlo po ni se apuak thawang kan du huna ti pu turin kan kam fel sa vekto tinan soyane mun ranga thil puak te nau chu arwal deuh thoina thlenga a then chu an mita delin a then an puma popa a then an kutzung trang a thlo sak boka Mossad agent te chuan tha top mai kha kan tu mani reng lo liam tur se damdoina inen kol fe ngai sela aninen kol na sen so how tak se kan du zo ka chubaka pager pu ka wanga mit delte kutzung trang chan te khan minti buai chuan ngong aneya Israel hi kan chung nung tilan tir tuatan kan du zo ka ne tinan soi pager pu ka wang hian mi som thra han thia liam tur ro chu mi sang te lanoma nuna chan zinga hian civil mi te ro
an om bawk ani kha chuta Mossad te chuan kum som chhung an lo nga to walkie talkie kha pager an ti pawh hnuah hian an ti puak le ta tun trum phei chu a puak na a thi pha an om nuala nuna chan zinga hian pager puak awanga thi an vuina an tel laia in biak pawna an vuina an tel laia an in biak pawna ron puak te pawma Lebanona chuan enghinge puak leang tiin hlauna te po anasa man hle ani kha Mossad lam soidanin thu thang chunina mase kan thu don na hi arin tla khop mai khatia pager le walkie talkie puak te kha Hezbollah ho tu pa ber Nasrallah bula om te poin an tuara a hlau pha hle ani antia pager a puan nuwa Israel te laka tongkam cheve thei tak mai Nasrallah thu soi chu a chuai rai to mai ani kha chuta Israel chuan in do thlona atir chuaka Nasrallah phei chu an ka phlum zui ta nei kha Mossad te chuan pager hi kan mang to a man non thei to don lo ma se hei chau hi ral thuama kan cher ani lawa adang engtenge kan la nei tia ro chu khovelin lowin rin siak ro se Hezbollah te hian kan ral thuam an mani beina tur an lei khan engkim pa ngai vekangin an ngaya ma se phena keni chuan thil thleng engkim kha kan ruah man lok sa ni anti kan ria ta hian min thre chiang zo ke tiang deuh khan Mossad hian Hezbollah te hi an thre chiang em mai halo nia Israel en thatu ten tun hnai khan nuna chan ta an ho tu te zingami faut sukora an en thlang na chung chang an soi chuaka sukar hi Israel intelligence te chuan en thak ngei tur zinga kumsang khazakwa somriat chowa khan an lo da to kumsang khazakwa somriat pathuma Beirut firfia ka chetna US sipai zanni chuangin nunan chana kha arwa manna nia hriatania Israel le Hezbollah te anin do hnuwa phei chuan Mossad ten hepa hi ala nok thei don tin a chet velna zong an vila ami mal nun nen lam an thre fai vek mai ane sukara hian mei pali neya anupui laka arinom lo lutuk chu hreomati chang anein Hezbollah an sa kho hruai tu abiak ron chang te aom fo thina an sa kho ho tu pa la chuan a mei te hi nupuyatan alo nei tir vek mai boka anin nei dan hi kim chang takin Israelen thatu te hian an soi thei nge kumsan ni somni pali July thla khan sukara hi misaila matchdal sams beina tela hemitrum hian Israel mi lesa som chuangin nunan chana hei hi akwang kilna perek anizuita beina thlen nu loka Beirut achena in atangin phone in chunglama an thlem chuaka a chhong nina aom lai takin Israel thlona chuan puak thei thil aron thlaka anupui pakhat afa te pahni le meichedang pahni ten nunan chana anupui hi a mei tun hnai loka nupuyatana an nei ani nge ne Hezbollah hruai tu te hi khoya ngen biruk thin ti zong hi Israel chuan a hre hne hlea kumsa ni le som pahni khan hemi kai hnoya hian information thalu tuk mai andong ani ome chuta tang chuan Hezbollah te tombuka trong ngai thak na anwa ruwa aruka an meeting zong an ria thei pha an pola then kha chu information lak na tan te an chorin an min thei boka heng te tang hian Mossad chuan Hezbollah te hian walkie talkie te pager te leyan tum ti khan rea ral thuama an mangta chat renga chu ral thuam chu kumsom nuwa chau an mangta thungane Hezbollah te hi an nuai chimite tinai ro chu anilem lawa amai ro chu an mani thlop tu Syria alo tluve ta boknen din mun khir taka an ding meka
pager puak chungchanga khan khovel chuan spy thon thuat thleng om takani e ati lain iwena mihring dikna chanvo hum haltu te chuan indona poi khoina ni e anti ve thungane